ประเทศทุเทียงนี่มีเราเชียร์รังจันจินทรามาทายเจียกบุงขัดนะอิโซคริสต์ถาตุเตอับราฮัมถาดาวิดาถาอิโซคริสต์ถาตุเตอินถาดานจันจินจูอับราฮัมันอิสากาสิงะอิสากันจักรพาสิงะจักรพันจุดาเลอูนาวเตสิงะจุดันตามาริลกะฟาเรซาเลเจราสิงะฟาเรซันเอโรมาสิงะเอโรมันอารามาสิงะอารามันอามินดาบาสิงะอามินาดาบานนาโซนาสิงะนาโซนันซัลโมนาสิงะซัลโมนันราฮับีลกะบัวซาสิงะบัวซันรุทีลกะอาบิดาสิงะอาบิดันเจสัยสิงะเจสัยันลัลดาวิดาสิงะดินลัลดาวิดันอุริยานุปุยลกะโซโลโมนาสิงะโซโลโมนันเรโฮโบอามาสิงะเรโฮโบอามันอาบิยาสิงะอาบิยันอาซาสิงะอาซันเจโฮซาฟตาสิงะเจโฮซาฟตันเจโฮรามาสิงะเจโฮรามันอุจิยาสิงะอุจินโจธามาสิงะโจธามันอาฮาซาสิงะอาฮาซันเฮเซกียาสิงะเฮเซกียนมานาเซียสิงะมานาเซียนอามุนาสิงะอามุนันเจ้าเสียสิงะบาบูลอนลามาสลาอันสวยไลคานเจ้าเซียนเจโคเนียเลอาอูนาวเตสิงะดินบาบูลอนลามาสลาอันสวยนูอินเจโคเนียนสลัดที่เอลาสิงะสลัดที่เอลันเจรูบาเบลาสิงะเจรูบาเบลันอาบิอูดาสิงะอาบิอูดันเอลียกิมาสิงะเอลียกิวันอาโซราสิงะอาโซรันซาโดกาสิงะซาโดกันอากิมาสิงะอากิมันเอลียดาสิงะเอลียดันเอลียซาราสิงะเอลียซารันมัทนาสิงะมัทนันจักรปะสิงะจักรปันโจเซฟามาริปัสสัลจูสิงะจูมาริลากะชวนอิสวาคริสตาอันติฮีเราเพียงตาจุดที่ชวนส่งจูอับราฮัมอัตรังอินดาวิดาทังอินชวนสมเลชวนลียนี่ดาวิดาอัตรังอินบาบูลอนลามาสลาอันสวยทังอินชวนสมเลชวนลียนี่บาบูลอนลามาสลาอันสวยอัตรังอินคริสตาทังอินชวนสมเลชวนลียนี่อิสุคริสตาเปลี่ยนถูดินอิสุคริสตาเราเปลี่ยนดานจูเฮติยังเฮียนี่อนุมาริจูโจเซฟาเนอันอินหัวลายินอันอินปอลมาอินคาราเทียงลิมินารายตีร์ติอันอุสตาติโจดปัสสัลตูโจเซฟาจูมิเฟลตักอันนี้ตลังทันตีระดุลวะอารุกินบานซันอัตุมานิมาสลาจุงทูจูอังไอตัวลายง่ายเตอบังงะลัลปาวันติร์เขาอันเนน่าอโลอินลาระโจเซฟนังดาวิดาฟปาอินุปุยหัวมาริจูในลาวสุอันเอาไปจูทาราวเทียงนิมลักมีอันนี้ยสินฟปาสิงงาอมิงาอิสัวอิสาอังอันนี้จวนมีเตอันทิลติสัวลักอาชันดัมโดนเสียอติตินลัลปันซอลในกาง่ายเตนุรเทียงนิมจูอะไรยังฟปาสิงงาอมิงาเอมานูเอลอันสังที่อาเราสอยขาเราเทนไทยตัวเรนจุงจูอาเราอันนี้เอมานูเอลจูกันเนนาปะเทียนตินานี่ที่โจโจเซฟาจูอมุฮิลาทว่าลัลปาวันติกวินันเนนาถูกเปกังจูนัทีอนุปุยหัวจูอันนี้ตานิมาเซลาฟปาสินมาเราจงอโปโลวดินอามิงาอิสวาอันสตาบุงนี่นะโคชักมีฟิงเตดินลัลเฮโรดาอัลลายาจุดายรามาเบตเลเฮมคัวอิสวาโลเปียนินง่ายเตโคชักลามาตามีฟิงเตเยรูซาเล็มคัวอันกัลลาข้อยังจุดาเตลัลโลเปียงจูโคชักลามาอาร์ซีกันมัวอามาจิบายบุกตูรินกันโลกัลนีอันตีดินลัลเฮโรดาชวนจูอาเซียดเวเลอมังอังตาเยรูซาเล็มมีจงปออันมังอังเวียติจวนปุยเทียมลัลเตเรลมีเตเลขเจียกตูเตจงอากงโคมาคริสตาเปียนนัทูจูอาโจตาดินอันนี้จวนอันเนนะจุดายรามาเบตเลเฮมขัวเฮติฮิอันโซลในนัจียกค่ะนังเบตเลเฮมจุดายรามามีจุดายข้าปุยเตจิงอิเตเบอร์ตอปโลอิชูงจังอินอับตัวเราชูดอนสีกามีอิสราเอลเขาเตเวงตูจูที่ฮีอันตีจูมินหัวชนเฮโรดันอารุกินมีฟิงเตจูกว่าดิลชูตักินอาร์ซิดลันลายจูอาจอดชัวกะดินันนี่จูเบตเลมขัวอักลตีระกัลตาอุลานาวเตทูจูดิลชูตักินจอดชัวกรูดีอินคีโปอินอามาจูจิเบกับบุเวทนัน
in mu vele miron thrilang cheu atia tin lal thu chuan ria an kalta a tin ngai te khochak lama arsi an mu kha no te omna chung zone a thlena adin ma lo zong an ma akal zela tin arsi chu a mu in an hlim na sa em em a tin in chunga avaluta anuma hne na no te chu an mu a an bok khupa chibayan buka tin an ro bom te an honga an hne na chuan lomna rangkachak te berote murate an pe a tin heroda hne na kile lo turin amanga srila an omawangin an mani kholama kongdanga an hota a ai kupta rama tlan thu tin an hon nu in ngai te lalpa wanti kau zo safa hne na amanga ain lara thola note le anu suaila ai kupta rama tlan boro ka hril le ma lo che jong chuta chuan om rengang che herodan note ti boral turin azong don ani atia ti chuan a thowa azana zanin note le anu chu a ruaya ai kupta rama akalta a tin heroda thi ma lo jong chuta chuan a om renga lalpan zon nei ka fapa chu ai kupta ramata ka ko chuaka tia soi kha alo then theinan no sen suat thu chuti lai chuan herodan mi fingte ti der ani a in hriat vele a thin ur em em a mi atira a hun lai tak chu dil chut taka mi fingte a zo chu ang khan Bethlehem khua le a vel zong zonga mi pano pang kumni a chin hnuai lam chu an sa in a that ta veka chuti lai chuan zon nei Jeremian Rama khuwa thom an thria trapte mithinga ya chiao vong vong te rakili chuan a fa te a tra a an om to lo awangin a thlamuan theilo tia soi kha alo thleng ta ai gupta ramata lo ki le thu nima sela heroda chu a thi nu in ngai te lalpa wantir ko ai gupta rama chuan josepha hne na amanga in lara thola no te le adu suaila Israel rama kalro no te tha tum te kha an thi to e atia ti chuan a thowa no te le anu chu a ruaya Israel rama aluta a nima sela arkelausa apa heroda ai o in Judai rama alal ti asiatin chutakal hlauta a tin amanga srila oma wangin Galilee lama akal tadaya khopakhat Nazareth antia chuan awa omta a ani chu Nazareth mi antiang tia zol nei te ka a an soi kha alo thlen theinan bung thumna baptist tu Johana thusil tin chung lai chuan baptist tu Johana chuan simro u waram chu nai to e ti in Judai thalera thusirin nak lokala ama chuani zol nei isayan thalera mi awrol chuan lalpa lam lian sial ula akongte tingil ro u ati tia soi kha tin chumi Johana chuan sanghong sei mul puan asina akong chu savun kong hrenin a hrenga a cho chu khaw khuap le khoi chu ani chumi lai chuan Jerusalem khua mi te Judai rama mi zong te Jordan luidung vela mi zong te an chuaka ahnen lama an no kala an sualte thupa choin Jordan luya chuanama hnena baptisma an changta hloma nima sela farisai tele sadukai tam tak a baptis machang tura local amu vele an hnena rul thla te u thinur lo thleng tur hi tlansan turin tu in nge zil cheu chuti chuan sim ming putlakin rara u Abraham akan thla tu ani alom ti in ngei tu asu pathian in heng lung te hi Abraham a thla te adin tir theya ka ti cheu hi tuna pangin thing bul tina rei pui an da ta chuti chuan thing tin ra tha a ra lo apiang an kita meya an pai thin ke zongin sim na turin tuin ka baptist thin chewa nima sela kan hunga local tur chu keima ai na ro pui zo ka a phe khokeng tlak po ka ni love ani chuan tharau thiang him le me yin da baptist ang cheu a kutin asisep akenganga a hruya zap fai liau ang zema chuan abu akhunganga asi ero chu meimit thei lovin a hal ralang atia iswa baptist macam thu
chumilai chuan a hne na baptisma chang turin Galilee ram atangin Jordan luya Johan a hne na Isua lo kala Johan ero chuan imi baptis katul jok sia kan hne na ilo kal jok kanimo ti in khap atuma nima sela Isua na hne na tuna rem ti ram ro hetianga felna zong hlen chu hi kata na moi ni ti in a changa ti chuan rem atita a tin Isua baptisma achan vele tuita chuak tanga la tin ngai te atan van alo in honga pathian thlarau chu thu ro anga lo chukin achunga lo fu a mu a tin ngai te van atangin o in hi ka fapadu tak kalom em chu ani atia bungli na Isua thlema om thu chumi zawa chuan Isua chu diabol thlema om turin thalera tharau ruai luin om ta a tin ni somli le zan somli a ngei nuin atril alo tram ta a tin thlem tu chu alo kala a hne na pathian fapa ini chuan heng lung hi changa chang turin thu pero atia nima selani chuan mihring hi chang chawin annung lovanga pathian ka thutin chuakin annung zawkang ti ziakani ti in achanga chumi zawa chuan diabolan khothiang hlima chuan a hruai luta pathian biakin chhip zuma chuan ada a tin a hne na pathian fapa ini chuan tlatharo ichung thuwa zonga vantir go te chu thu a pe anga an gotin an do mangchia chutelo chuan ike in lung I chui hlau da ange ti ziakan si a ati a Isua na hne na lalpa I pathian fia su ti ziakani ve boke ati a tin diabola chuan tlang sang taka hruai le a khovel ram zong le aro puina chu a en tira tin a hne na bokhupin chibai mi bukla heng zong hi ka pe fe kang che atia chu vele Isua na hne na setan kalbo dai ro lalpa I pathian chibai bukla ama rong chau bol ro ti ziakani atia chumi nuwa chuan diabola chuan kal sam ta a tin ngai te vantir go ten arong anron bol sakta a Isuan Galilee rama rong bol tan tin Johana anman ti Isuan asian vele Galilee rama akal tadaya tin Nazareth khuwa akal sana Capernaum khuwa tarenga chu Zebulon le Nephthalim biala dil kama ani zolnai Isaya ka dil lama Jordan rala Zebulon ram le Nephthalim ram Zentel te Galilee thim hnuaya thu te chuan eng na satak an hua thi na hmun le a hlima thu te chunga chuan eng alo chuak ta a tia soi kha lo thlen thei nan chu ta china chuan Isuan sim ro u wan rama hnai to e ti in asil tran ta a sanghaman tu pali kau thu tin Galilee dil kama a len pa in unaw pani Simona Petera anti chu a unaw andrian nen dila chuan len dengin a mu a sanghaman tu ani renga tin ani chuan a hne na mizui ro u ti chuan mihring man tu ka siamang cheu atia tin len te chu kal sanin an zui ta hala tin chuta tangin an kal zela unaw dang pani Zebedaya papa Jacob ale a unaw Johana chu an pa Zebedaya hnen na longa an len te siam tha in a mu a tin an ni chu a kauta a ti chuan long le an pa chu an kalsana an zui tanga la mitam tak ti dam tin Isuan an in khom na ina te zutirin ram chanchin tha chu hrilin mi te singa nan na tin reng le chaklo na tin reng ti damin Galilee ram zong a fangvela tin Surya ram zong a chanchin na thang ta a ti chuan mi dam lo zong dam lo na le na tin reng tuar te ram huai man te thlaem at te zeng te an hne na an ron suaya alo ti dam hloma Galilee rama tang te Decapolis khuwa tang te Jerusalem khuwa tang te Judai rama tang te Jordan ra tang te chuan mi pui tam takin ama an zui boka bunga na tlang chunga thu soi ti chuan mi pui te chu a hu in tlanga akal chowa tin a thuwa a zirtir te a hne na an lo kala tin thu asaya an mani a zirtira di hlo na thu rilruwa re theite chu an enga thole
van ram an ta ani si a lungai te chu an enga thole thlamuanin an la om don si a thunhuai rol te chu an enga thole leihi an la ro chung don si a felna ril trama tu hal te chu an enga thole an na tlai don si a mi khongai thei tak te chu an enga thole khongai an la hlo don si a thinlunga thiang him te chu an enga thole pathian an la mu don si a rem na siam tu te chu an enga thole pathian fa vu in an la om don si a velna wanga ti du da tur nu te chu an enga thole van ram an ta ani si a mi in ke ma wanga an hau chewa an ti du da chewa do da sual tin renga an he khuna cheu in eng ala tholang lobulang in nasatakin limro u vana in loman om nem si a chutiang pokin in ma zol nei om te po an ti du da thin kha chi le eng lei chi in ni e nima sela chi hi adak to chuan engin nge an ti al leang chuta china chuan pai chua mi hring te ra mai chawa lo chuan enga tan ma atlak tlai lo khovel eng in ni e tlang chi ba khom chu thu ruk thei ani lo mi in konwar halin hrai noya an da ngai lo anda na anda jok thin ti chuan in chunga mi zong zonga en thin chutiang bokin in eng chu mi mit mu in eng ro se chuti chuan in thil ti that te an hu anga in pa wana mi an chon moi theyang dan chung chang zur tir na dan thu emo zol nei te thu emo ti boral tura local ka ni ring su ti boral tura local ka ni lova ti fam kim tura local ka ni jok ti tak me win ka thil a cheu leile van hi a boral ma lo chuan dan thuwa mi chun han te tak te emo thai han te tak te emo pakhat ma a boral top lowang a za a thlen kim ma lo chong chuti chuan tu po heng thu pek te berjinga hian pakhat po bo chi a chutiang ti ve tura mi te zirtira piang chu van rama chuan mi te ber an tiang amaro chu tu po zoma zirtir ve apiang chu van rama chuan million an tiang in felna in le khajiak tu tele farisai te felna hi khum a khum lo chuan van rama in lut top lowang ti ka hril cheu ani hi thurin chungchang zirtir na manlai ami te hna chuan tual tha turani lo an ti le tu po tual tha ta piang chu a chung thu rel ani ang ti ani in thria a kei chu kei ro chuan ka hrila cheu tu po u nau chunga thin ur piang chu a chung thu rel ani anga tu po a u nau mi choi pa ti a piang chu ro re na sanga a chung thu rel ani ang tin tu po mi a pa ti a piang chu trem hun maya kal tlak ani ang ti ka hrila cheu chuti chuan mai chambula i thil pek i hlan lai nge ya i u na win i chunga lungdi lo na anei ti i hriat chuale chuan chuta mai cham ma chuan i thil pek chu nu chiala kal langin i u nau rem set la chumi nuwa chuan i thil pek chu ron hlan ro i khing pui chu kalkonga in kaldun lain rem thuai ro chuti lo chuan i khing pui chuan rorel tu aman ti rang chia rorel tu chuan tiang keng tu hnena chuan a pe ang chia tanina an khung hlau da ang che ti tak me win ka hrila che poisa te po itlak kim ma lo chuan chu ta chu i chuak lo hul hualang uire chungchang zirtir na i uire turani lo anti in seto ke ro chuan tu po nga email chaka me chemel apiang chu a thin lunga a uire to rengani ti ka hrila cheu tin imit dinglamina ti tluk chu chuan kher chuak la pai dai ro i tak sapuma ge hena a pai ai chuan i tak sa peng pakhat boral chu i ta na thazok ani tini ku ding lamin ati tluk chu chuan tan la pai dai ro i tak sa apuma ge hena a kal ai chuan i tak sa peng pakhat boral chu i ta na thazok ani in mak chung chang zirtir na tu po nu pui ma apiang chuan in mak na lekha anhe na pero se ati anti boka ke ro chuan tu po tlangwang ngai wang ni lova nu pui ma apiang chuan ama chu a ui re tirani tin tu po mak nu ne apiang chu a ui re ni ti ka thrila cheu che cham chung chang zirtir na man la ya mi te hne na do ta chia sam cham su lalpa hne na i che cham te chu len jok ro an ti in se to boka
ke ero chuan ka hrila cha u chia reng cham su u van chalin cham su u chu pathian nal thut pha ani si a lei chalin cham hek su u chu akik ha chan ani si a Jerusalem chalin cham hek su u chu lal ro pui tak kho pui ani si a ilu chalin I cham tur ani hek lo samjai pakhat po itiwarin itidum thei si lawa in thu soi chu ani nilo ni ngot ro se chung aya chuang li aliam chu sualaka chuak ani pubalak chungchang jurtina mit aya mit ha aya ha anti inseto keiro chuan ka hrila cheu misual do dal su u ibiang dinglama beng tu hne na chuan ale lampo do ro ten tu point ilaka thu poi siamin ikorlak atum chuan ipuan po lak tir ngal ro tin mel khat kala phut luitu apiang chene na chuan mel ni kalro adil tu chene na pela ilaka puk du tu chu hoisan su mel ma mangai tu iveng tem mangai la email ma horo anti ti iseto ke ero chuan ka hril a cheu email ma te chu mangai ula ati du da tu cheu chu tongtrai sakro u tin in pa wanami fate inni theihil nan ani chuan misual tele mithra te chunga chuan ani achua ti thina mi fel tele mi fel lo te chunga po ru asu ti thin ani in mangai tu te chau in mangai hian loman enge in huang chia khon tu te po in chu tiangin anti ve lom ni tin in unaw te chau chi ba in buk hian enge in ti nem chuan bik gentle te po in chu tiangin anti ve lom ni chuti chuan in pa wanami a thafam kim angin in thafam kim tur ani